Voina kan movie clear tur hi fashion industry thang na satak le brand sang chungnung jok ni inchua in elna khovel ni ma se mi pakhat a ming nik chu chungda chuan ti boy velo a chan chu Hmeichhia te ngai tu na hre thein ril ruwa an ngai tu le an du zawng te a hriat theia wang chuan chu mang tangka in a na tho na konga po atan chuan har satna lian thama omlo a chan po Hmeichhia te du zawng le du lo zawng a hretat ani ma se chu tiang thil ti theina po chu nei ma se atan kongangi levek big lo chung thil te hre chiang tur chuan a thlakal ta ron langin nik aron lang ani chu executive marketing officer nin na tho thiam tak Hmeichhia company lar tak pakhata na thok chu ni atai mak na le an tho that na te wangin company ina an rin rol ber po ni ma se ni chu narcissist tak mani in ngai hlu le in da chungnung tak Hmeichhia zawng in an du emaw in tlat ani tin ani hi ano panlai tang to hetiang mi ve reng hinin tling pui to te po han chai vel chingin an hne tang ei tur te adong thin alo upat nu thleng pon playboy ron ni chawin Hmeichhia sang kop te achang phei chuan ama hi pathianin Hmeichhia te tana athil pek liu ni na in ngai ama hi tha in ti tok hle atir chuan nik hian nupui mel tha le hausa tak gg nain ma se nun holam ve ta awang chuan nupui po anei reilo hle tin fanu nula ve to tak election nei bok ma se ani pa fa hi anin ne lutuk lem lo achan po nikanuna hi chuan limhlop bol na le nom chen na bak a omlo tin aina po ama le a ompui tami chau an oma tin nika hian cafe a thok nula pakhat lola chu ngai zawng ril ru hlein andora po kal zing hle nikhi Hmeichhia tam tak kop thin le tilom thiam tak ni ma se Hmeichhia te du zawng tak lian lom zawng chu a hre tak lo chung thil te chu an company ta na thil poimo berani wangani achan po an company hi Hmeichhia thil siam chuak tu an ni wangani a chu wang chuan nik po hi kai sang tura a thole zolangai chuti mek lai chuan an company boss bear dan chuan nula mel thatak darsi chu an company a roi tharin creative director a ada ti hria chia chuan aloni chak em thena ni wangin a hnual hle tin darsi hi mi hne thiam tak nin Hmeichhia po marketing a ama ai tha anom lo hialani tin ani po hi a fin na le a mel that ne ta chuan mi patam taka hne hle nikhat chu nik chuan anu pui hlui gg vakholin pasal dang nei le mei tur lo ni du sakna te po hlan lem lo chuan a fanu chungchang awazot gg po chuan a that thu le nil chung vel a pasal thar nen honeymoon an man dona wangin alex chu lo ompui ri turin atia nik po chuan rem tin pa thatak ni lo ma se a fanu hi chu a mangai hle ma se fanu in bil pakhet anei ni ti a hriat chuan a nual deuh viu ma se ti thei anei lo nik chuan inveng thatur te angai zonga rilru pelutuk lo tur te a shilin ma se alex chuan chu enga ma ngai saklawina thinrim zok emaw ti mei turani atu kaloni chuan darsi ron langin board le an na thok dang te ma thu soi chuan mi te ti phur theile chuanom takani zia langin midang te po chuan an lom hle na thok dang ta hne na chuan product sang ron dain chung Hmeichhia product sang te chu engtin nge umzenei takin le thiam takin kan zor chhuah theiang ti lo ngai tu vek chin tur chuan an company a na thok zong te chu tia azana chuan nik pon chung product te chu en kualin Hmeichhia ni talo na chuan ngai tu adana hra thiam lo hle engtin nge chung product te chu a thatna te le atangkai na te a hriat ve miu lo awang chuan ngai dan a thlak le mol mang taka nei ta thut mai hla te chu play in chung thuam no le makeup te chu in hnoi velin zuin pa te chuan an lam vel thin chuti lai mek chuan afanu alex le abil pa te an ron lang hlol alex chu azak ril ru hle alex chuan ron chu chalin ma se pa chuan chutiang thil chu an company tan chawa ati thu hrilin ma se alex chuan thinrim tak chung chuan a kalsan ta thawa ma se nik po chuan a thil ti lai chu top zui mei pik lo chuan an ti thale vel ma se a chuak tur chu chuat na la chuan raptleng palin abat tapa tuilo khatsa veka chuan a tlulut chutia tal boilai chuan a sanga bom kha ron tlain an chuat tum chia chuan electric chuan man trek chuain ni kho hrelovin om zui tangal alo har chuat nu chuan hospitala lo der toin maktak mai nurse nu ngai to na chu a hreta tlat mai pa dewe ti lo chuan in cheidan maksaka ti thu te angai tu ni ti chu hre thiam vekin ti fel tur ang hospital atanga an ti zo nu chuan chuakin kholaya a chuak te po chu
Hmeichhia te ril ru ngai to na chu hra thei vekin ama po a deuh phul hian a in hria Hmeichhe then khat chu an ngai zawng te nena buain a then la a hmeichhiat pui nen an omduna wang chuan a in thiam lo thu te chu Hmeichhia zozai ngai to na an hra thut mai chu buai zualin an office lama va pan vat ma se an office a na thok then khat te po chuan ama chu molan ti thu te an ngai to nan rel na sang te an hriat nu phei chuan a buai zualin office a akal tangal dai a doctor chu khole tumma se meeting turin an lo ko ngal vat an meeting na chuan Darcy chu ti lom tumin Hmeichhia teril ruput mang ang tak chuan idea thatak tak te aron nei ta Darcy pon tha ti hle tin office a han bang chu Alex le abial pa om dun va phokin a thin rim lutuk in sum zo lo chuan abial pa chu a hnot chuak tangal chu chuan Alex ti thin ur hlein anuna le athil tia ta chuan a pa chu loin rol to lo turin a hrila an pa fa chuan in how tur big an om lo wangin nik po aril ru na chu zo in deuh ranga tin chu tiang thil te tire tur chuan aquarium nen chuan karen te a in man tir vei le thin ma se chu tiang thil a hriat theina chu a re thei chuang lo atu ga lo thlen chuan annom pui tami bak ala karil ru chepu ve lo a omani ti hriat chuan aril ru te po nuam ve sotin achunga thil thleng mek po chu a hnena chuna hril tami po chuan a tir chuan oi viau lo ma se nik ki na ngai to na ang chia chia thilom dana ron soi thei chat chata wang chuan oi lo thei to big lovin a hnena po chunga thil ti theina tu chu mangtangkai tur le anu thil thleng mek te tidang lam thei tur ani thu te mangtangkaya ama po a invor chaudor thei tur tu te a hril chuan nik po chuan ngai to na thar nein an ril ru a hriat theina te chu a mangtangkaya tin lola po indet pui tura som lein lola chuan nialan tumzat nanga adu zawng le achak zawng ni kana hriat chat chata wang chuan a hnial ta bik lo a thil ti theina te chu rem changa lain Hmeichhia te du zawng le fak nuam an ti zawng tak te chuan a thopui te po fak zau zawin mi a te hlim thei hle tin Darcy ngai to na thatak tak company masona tur idea nei te po chu hraru ve zelin Darcy pana du ve dewani ti po hria tin afanu Alex ne na an chungchang ta kha shilin Darcy chuan anin car siam thaturin thomno lei sak tur chuan atia chu Hmeichhia te thil du tak ani thu a hril chumi nu chuan nik hong chu Alex le a thian te an lo om a thian te chuan pa afanu ngai sak lo tak le boring takan ti ani ti hriat chuan an du zawng lei tura poisa pe in akal sana chu chuan Alex le a thian te po nik lakan ngai dan chu nasa takina thlak tin nik po lola nen restaurant a cholin angai to na a hriat miao wang chuan lola po ti thiam lein lola pon adu to le tin zana chuan abula umadu thu lola in a hril ma se nik chuan thiam takin hun rem chang danga le ti in anin thla ta zoka aril ru ne chu nik chuan a thiam hle chumi nu tang phei chuan Hmeichhe ril ru ne dan te an mi ta lak dan tur te ama an ngai dan tur te zong chu a hra chiang ta hle ma se an boss ril ru ne nan Darcy le midang te idea ruk sak chingin ma se Darcy te ang mingil nei tak chuan a hek du lem lova a chan po ani chu a du ril ruk da uwang ani heta tang hian nik le afanu te in kar po tha chho ve zelin prom dress tur moi takte a lei sak zo nu chuan afanu Alex bial pa chu atana that lo zia te ama ompui tu tan chawa du thule takina chuan a kal sananga ril ru na taka a oma hlo thu hrilin ma se Alex chuan kumsom panga hnuwa anuna lawin rol lo tur atin pa thaber ang zia zanga lo tur te na hrila chu tiang thila soi chu nik ril ru na hle ma se afanu thu soi chu dikatin apom boxi Alex chu thinrim tak chung chuan a chuaka tin nik chuan Darcy in ama adu na chu mangtangka in Darcy le midang te ril ru ne chu nuamati sot hle ma se Darcy laka in siril ruk na anei a chan po aruk taka Darcy lo du ve to wang rang chu nia azana chuan Darcy te ina kalin loto sport deal turata na a poster siam mek chu azuk muwa tin an pani chuan wine te inin an ti na sa hle chumi zan chuan an pani chuan hun nuam tak an mangduna Darcy a mu chuan in thiam lo na ril ru nei ni khat chu lola ron lang vele hlolin anin deita tang khan engwanga ron la bele mi lo nge ni thu zot nik chuan du to lo wangin chuan lama ama chu ge ya ni thu te ni lo se chu ama bak nu puyata na a than lo tur thu te a hrila ril ru na hle ma se lola chuan a thil soi chu oi sakin
thatak le rilru na lo chuan a kalsan thei ta zawka chumi hnu chuan Lola Sport Deal contract sign hun chu lo thlangin nikin Darcy idea ruk saka wang chuan a inthiam lo Darcy zawk chu deal nei tura tin ma se Darcy chuan ama zawk chu idea nei masatu ani thu hrilin ti zawk tur chuan ati nikpo chuan nial to lovin an deal presentation chu anei meka tin chu ta local Hmeichhia te rilru chu ne sak hle in atum nga ngei chuan an sign ta a ma se rilru chuan Darcy laka a inthiam lo hle chu tiang thilte a thlen ta ka wang chuan Darcy laka in puan ngai atum a chan chu Darcy hi adu to em wang ani tin Darcy pon lompuina thu te ron hrilin a in thar chu en turin a soma ta chuan Darcy bula in puan ngai atum ma se boina no nawa oma wang chuan a soile thei talo atu ka chuan an boss berdan chuan kovin nik chu an company creative director tharani thu chu a hrila ma se Darcy zo kan ban thu a hril bok chu chuan Darcy laka a in thiam lo na tilian hle in dan chuan Darcy an lo roi chu a in chir thu le company ta na a tho hlok lo ziate soin nik chuan Darcy chu chung idea zawng nei tu le a tho hlok berani thu te kaulet le tura hrilin an boss po chuan kaulet le tur chuna tia nik chu akalta ma se anu pui hlui khan ron kholin a fanu chungchang alo nia angai a that lo thu te a hrila wang chuan nik po chu a fanu boipui masa zawk tur chuan avakal a hmun ava thlen chuan a bial pa kha va muhalin a fanu chu midang ne na lo kopani ti kha va hre thiamin chu pa chuan a fanu ne na anin then thu le a chan po amut pui du lo wang tia soin nik po chuan voi khat po lo nei to lo turin a hril ngal bok ti chuan nik le a fanu te po an thil ti solte wanga ngai damin dil tonin a to pa chuan anin ku ave theita chumi hnu chuan nik chu Darcy na kalin Darcy chu ramdanga pem turin alowin pek malmal to maya nik chuan kallo tura ngenin thil ni na dik tak meicheril ru a hriat thei thu te chumi chu hmangtang kaya a idea te ruk saka a hlok na amana pumbil vek thu te soin ngaidam tur le company a po an boss in le tura ti thu te soi Darcy chuan chung tiang thil chu engwanga chunga ti nge tina zot nikpon ama tang ma chau alo haya wang chuan ngai dam dilin ma se Darcy chuan a hre thiam thei lo ani chu kalsan tur le voi khat ma beto lo tur chuna tia nikpo rilruna tak chunga hongin rilruna tak chunga ai ngai to neu lai chuan asanga khoyang kha ron lang thutin vanlam en chuan tam takan lo chuta a in rin lo lai takin a ron deng sok mai ni kho shalawa a zo nu chuan ron har chuakin meicha then khat chuan trekin a den thuan hril tin nik chuan an rilru hre ta tum ma se a hre thei ta ho lo mai ti chuan a thil ti theina chu a top ta ni ti a hre thiam Darcy po airport a thlok chuak man trep tia chuan nik chu ron thlengin thilom dan dik tak te in hrilin anin ngaidam theita nik po a fanu le Darcy te nen chuan hlim takin anom ho theita ani tin Darcy po chu a hnangai kha chet le in hlim takin an film chu a top vele ta ani